Pasalṭha Thanzawna te unau bung sawmkua leh pariatna kan lo chuangkai ta e. A buai thei ve char char khawp mai a, hunpui dawnah chanvo ka lo nei ve neuh neuh bawk a, fianrial hun te han hman an lo ngai ve bawk nen. Thanzawna te, Thanzawna te chauh mai hi dah leh phawt mai ang. Ka pik viau nanga urlawk zanah lak lo fe fe hmanpui tur mumal nei lo. Tlangval senior, nula senior, nuthlawi, thankin zet zet leh pathlawi zang hang ho te inhawi hil dawn riau mai a, kan dah hram mai ang e aw. Chhiar leh nghal mawp mai ang. Lianpuia'n a mi vawm thluk pa a han hnaih a, thi tawh riak a an ngaih. Ruang pakhat amah delh reng tu a han phih sawn sak rual rual leh a bek sama han phih tawk mai chu tuar zo lova kawl hnama rawn vai thawt lai chuan le Lianpuia pawh a tawlh dawrh mai nghe nghe a, a fei hum lai pawh a ri sawk mai nghe nghe a nih kha. Fei pangngai mai mai ni se lang zawng a chhawk zawk ngei ngei ang. Chhe heu! A nuam dawn hle mai ka ti. I nauten thihna kawng an zawh suau suau laiin nang erawh i lo thi der vei kuk tihna a ni maw? Kha la hliam chhe te mai la tawk hauh loin i la kawl hauh leuh leh nghal a, i tenawm zel zul hle mai ka ti tiin Lianpuia'n aw han chhuah lung lung a, Hluman, khawi nge keima'n kan bei zawk teh ang? tiin chet lak an rawn tum chu, Ngawi rawh lawmpa, nang chu lo thu thluang mai mai teh. I tan beih tham a ni lul lovang tiin Lianpuia zawk chuan a veh zui ta hriau hriau mai. Chu halkha pasal tha pawh chuan Lianpuia chu han melh thin a, a zuam ang reng hle mai a ni. Zawna lah chuan thil awmzia man thiam nghal thuaiin rang tak khan meipui han chhep thuai teh u, hmuhnawm hi kan hmu chiang lo hlauh dah ang e tiin aw nei ta loh loh mai a, tlangval ho ten meichher an han ti pawr thar leh a, reilote ah meipui an chhep ta hluah mai. Lianpuia leh Halkha pasal tha chu an inzir tawn hle a ni tih hriat tak hian an inmelh ran mai a. Chutah Lianpuia chuan, Khai le, hmelchhe pa, chet han la ta che maw? tiin a han hui ta chu. Chu Halkha pasal tha chuan Lianpuia lo zir chiang tawk tawh a palian em mai a. An inpawm chilh a, Kut lawng hauh mai a nin nuai a nih vaih zawngin a hneh dawn lo a ni tih hre chiang khawp. Tin, a vawi khat vuak fuh pawh a tuar zo dawn lo, a tuar zo dawn lo tih a inhre chiang bawk a. Thiam tak maia a chet ranna hmanga tukzal ngei tumin a zuam pawh zuam khawp. Tin, chutiang ang palian lutuk chu a che pawh muang rui ang tih rin dan a lo nei sa ve hrim hrim bawk a. Nui uar uar chung hian i thi dawn khawp tih leh rang lutuk tak mai a, Lianpuia lam hawia leu phei zawk chu han rualin a kawl hnam chu Lianpuia dul zawnah chuan an vai fuah mai a, Lianpuia erawh chuan nui suk chunga a A fei hum lai bawk chu lo hmachhuan leh chatin Halkha pasal tha kawl hnam thlawk lai chu ding chat mai a. Halkha pasal tha in a rawn nawn leh zat na leh a vit zawnga rawn beihna chu lo er san zauh pah hian a kut vei lamin chu pasal tha bekah tak mai chuan a lo beng hman ta tlat mai. Chu Halkha pasal tha pawh chu A sir tluk nghal tawlh mai a, a bengtu tha a tha rem rem bawk a. Tin, a rawn tho chhuak leh pawn Lianpuia chu melh chik ta hle mai. A chhan pawh a palen em avanga chemuang deuh tur leh chemuang deuh tura rin leh zuam riau kha a ni bawk a. Mahse, chu Paliana chu a chemuang hauh lo a ni tih hrethiam chiang ta khawp mai a. Ni e, Lianpuia zawng. Lasi te malsawm dawng a ka chhunga an tum loh deuh mai an far luh sak. Mi chak hming thang em em mai a khan ni tlat a, a lian satliah lo a, a len em avang hian Zawna pawn a che muang ang tih hlau em em in chet ran dan nasa tak maia zirtir ngat ngat a ni bawk a, chu chu tun thleng mai pawha a him reng na chhan hi ni pakhat a ni. Chutah Halkha pasal tha chuan a theihna zawng zawng sawm khawmin Lianpuia chu thah ngei tum hian an bei ta tak tak mai a, mahse Lianpuia zawng chuti maia awlsama thah mai mai chi a ni tlat lo. Zawnan, Lianpui, i theihna zawng zawng lan chhuah tir a hun e, tia awn rawn nei chiah mai cheu a ni aw tiin Lianpuia'n a fei lian tel tawlh a la vai vir kual ta tak tak mai a le. Chu halka pasal tha chu a hlap erawh tan ta tak tak e. A kawl hnam hmangin lo dan leu leh lo inbum tum viau bawk mah se lang chu paliana lakah chuan a him kim thei ta reng reng lo a ni. Hmuhnawm ti thlir hian Sethlun leh Sahbuak tlangval te Saltang chhuak zalen hlim hlawl ten an thlir rawn thup mai a. Thanzawna hming a than em em karah a nau palianpui mai chak em em a awm. Chu chu Lianpuia hming than dan a ni. Mahse, inbeihna mualah ngat leh inmal beihna mualah pawh Lianpuia lo duai loh zia chu an hmu chiang awn awn mai a. Hmuhnawm thlir hian an thlir a, an ring tawk em em tawh mai a ni. Hmuhnawm an ti tak zet zet a, Lianpuia chu a tlu zawk turah hian an ngai lo hrim hrim a, inmal beih a thiam zia mawlh mai chuan a hneh nghal hlawm em em mai a ni. Halkha pasal tha pawn a kawl hnam nen theih tawp chhuihin chet la ve bawk thin mah se, a hma a ding chu khan pha thlawt lo, a theih tawp chhuah a Lianpuia'n bawh ve leh chu a kawl hnam hum lai chu Lianpuia'n a vai per sak ta nawlh mai alawm le. Kut lawng hauh maiin a ding ta chu Lianpuia nui vur vur a, Ekhai. Mahni ralthuam meuh han thlawh tir tak nawlh mai chu a, i tha tlem ta lu a ni maw? Ka hmaah hian bawkkhupin ngaihdam mi dil a, hahdam tein ka thih tir dawn che nia, tiin a chhuk melh ta run mai a. Chu halkha pasal tha erawh chuan tlawm mai a tum bik lo a niang. Kut lawng hauh mai hian Lianpuia chu la rawn pan ngam ta tlat mai a, chhe heu, a nuam dawn hle mai tih leh a fei chu theh san nulh chu rualin kut lawngin an innuai ta tak tak alawm le. Chu pasal tha chuan a theih tawp chhuihin Lianpuia chuan rawn nawr ve nang a, Lianpuia'n a chal bawrah nghet zet mai hian a kut vei lamin a lo tham chat a nawr ta tlat mai a. A theih tawpin rawn ban ve pawh ni se lang, a ban pha thlawt lo, a han pet ve ar ar thin a, chung te lah chu a ve ngei chuan tiin Hluma ten an lo nuihpui hluah hluah mai leh nghal a. Naupang leh puitling insual ang chauh hi ni tawh zawk a, chutah le Lianpuia'n khawi nge nangni ang hi chuan a tawp inthleng peih tlat mai thin a, Hun in la rei, hun kan la rei mai mai a tih pahin an nawp zui ta tak tak mai a le. A len hian a leng nawlh nawlh hi ni ta ber mai a. A tlawh leh a chum ringawt maiah pawh hlawm hian a hlawm tawlh tawlh a, a phar hian a phar dawrh dawrh mai. Keimah Sethlun pasal tha Lianpuia ka ni ngai e tia a hming han chhal loh lovin Halkha pasal tha Malpuia tak mai chuan zuang vak chungin an tum ta mai alawm le, a malpui ruh mai mai zawng e, a va han tum tliak chiang mai mai tak em. Chu Halkha pasal tha pawh chu luhlulin huaisen ve viau bawk mah se, a malpui ruh tliah meuh chuan na tuarin a ṭe ta rawng rawng mai. Nangni ho hian kan hnu in rawn chhui a, ka um zui e te min ti khang lang a maw? tih leh pen thut thurin a chem lian leh chhah hlai zet mai chu va ban a, chu Halkha pasal tha chu leh a ruh tliak thei lai zawng zawng a khawn tliah sak ta maw tih mai tur hian a ri ta mawlh mawlh mai a le. Thih dil hian a rak hian a rak teng tung tawh a, Hetih mek lai hian thim zing atang chuan Lianpuia leh an pasal tha te inbei lai chu Halkha lam miten hlauthawng khur dawt dawt chung hian an lo la thlir ve tawh tang tang zel a. Ni e, thim hnuaiah ngang inbei an ni a, kil tin atangin hual ve bawk mah se lang, an that kim vek seng bik reng reng lo, hnam huaisen tak an nih avanga thihchilh vek tura ngaih an nih laiin mahni nun hlut ve ngawih ngawih eng emaw zat an awm a, chung zingah chuan mi panga paruk vel lai mai hi nungdamin an put ve hman tlat mai a, chung mite erawh chuan thui tlan bik hauh lo hian Lianpuia te inbei chu an la rawn thlir ve hram hram hi a lo ni. Chung miten Lianpuia han tal tak tak leh an pasal tha han vawrh leng vel an han hmu tak tak kha chu e mak an tiin an rap hle mai a, a kiangah Hluma a lo zuang thurh thurh mai bawk si nen Lianpuia leh Hluma chu an han melh tawn thin a, mihring pangngai hmuh hian an hmu lo tulh tulh mai leh nghal a, khur dur dur chungin an inkheuh zauh zauh a, an tawlh liam ta. An vang khaw lam hawi a, theihtawp a chak an han insaseng par par chu mi panga paruk vel an ni bawk a, engtin tin emaw an inhmukhawm leh ta mai bawk a, an pasal tha te inmal beih chu an lo thlir ru vek mai hi a lo ni. An sawi a, an sawi thui tulh tulh a, an sawi awihawm tial tial a, Lianpuia leh Hluma ngat chu phung thlan ni ngei ngei ang, khang mite khan an veng him tlat a nih kha. Engtin nge kan um zui tih pawn lo hriat hrim hrim ni tih te chu an sawi rik duh dan a ni chho ta tlat mai a. Sethlun leh sahbuak lam mite chunga phuba lak leh lam chu chung ho rilruah chuan a awm rih tlat lo. Sethlun Pasal tha ka ni e tiin a au loh loh mai a, chu chu an bengah cham hneh chiang khawp mai. Lianpuia te inmal beih boruak a zo a, tlangval ho ten haw haw hulh hulh a, Pasal tha Lianpuia dam reng rawh se tiin an au hnan hulh hulh mai a ni. Chumi karah chuan an boruak sazual a han reh a, Thanzawna ngei mai chu rawn ding chhuakin Khaih le tikhan anni ho kha chu tikhan tui tak maiin mu siai siai phut mai rawh se aw, an ruang vel kha kan seng hawi kual velna chhan tur reng reng ka hre lo nia mawle. Tin, helai hmun lah hi kan va pal nawn sek dawn tah dawn leh tawh hauh bawk si lova, i ṭin san daih ang u, an duh leh anmahni leh mahni te kha chu lo inphum ve nawk nawk rawh se, an hman hun hunah min rawn run leh rawh se tia aw han chhuah loh lovin a nui sang mai a, mi lu pawh khai ṭul an ti hran lem lo bawk. An miten an nghah an lo nghahna hmun lam hawiin an liam zui ta diak a, a kawi hian an kawi phei duah duah a, meichher a det hian a det phei chuah chuah mai a ni. An innghahna hmun an an thleng phei ta chu an rin loh takin an lo mu reh thuap tawh bawk si. Thawmna chhuah loh hram hram tum ang aw, hei an mu tui riau mai ti a, aw nei sa sa zelin zan thim hnuaiah An kianga lui luangah chuan an han insil ta tak tak chu le. Lui tui te chu an thli chuan zan thim mah ni se a sen nguai nguai mai a, a hmuh theih loh mai mai a ni. A thlang lamah phei chuan tuipui sen emaw an ti hial zawk alawm. Tu mah nunna chan awm lo va, hnehna an chang leh thei ta mai chu an lawm a sang em em a. Kawl hnam la hum ngai lo eng emaw zat an awm a, chung mite chuan kawl hnam te chuan han lek vel thin a, thawm chhuah zawng an chak ngat ngat hlawm viau nang a. Tui tak maiin a bikin hmeichhe ho an muhil bawrh bawrh tawh a, han tih harh leh hram chu thil dik lo a ni. Tin, a fuh lo zawk dawn, mut an mamawh zian hriat chian avangin Zawnan vaibel te pak zet ila mut i tin tuah ve mai ang aw, engmah ven thawn tur a awm tawh hran lem lo ve, tia aw neih takah zawng vaibel an pak khu tual tual a, rei lo te a an chau ve tlang bawk a, mut chhuakin a rawn zem a, an mut puan an kai pharh zui ta sap sap a. Kawl a eng det det ang tihah chuan mipa ho ral bei a ha em em ten ei an rel nghal sung sung mai a, hmeichhe ho erawh an thla ngam aniang. An la mutui tlang em em mai. Chu mi avang chuan thawm pawh tuman an nat ngam reng reng lo va. Nakin deuhah zawng Pi Dari rawn harh ta hlawl mai chu, Chhei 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 naute u tho rawh u, a va han zahthlak ngai em em ve a rawn ti ta teng tung mai a. Hmeichhe ho pawh a rang a rang hian an inperh tho zawk zawk hlawm a, an mipa hote an lo tho vek tawh si. An zak lutuk chu an kun deuh chal hlawm a, Zawna ten rang tak mai a han hnaih nghalin Thawmliana chuan khaih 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 hma takah tho ve pawh ni ulang ramhnuaiah hmeichhia in ei rel kan rem ti ve reng reng hleinem tui taka in mu thei kha a lawmawm em em a ni. Nizan lamah nei se inthla ngam bawk a niang. Hnehna kan chan lai pawhin tui takin in lo mu thei chu nia a lawmawm khawp mai. Kan halkha tenawm ho chu nungdam a kir leh tur awm lek lovin kan kit fai ta vek e, tunah zawng in zalen famkim leh zual ta tia awn neih takah zawng zan liam ta boruakin han nam thar lehin Pi Dari ho chuan lawm em em in an rawn kuah zui ta nawk nawk hlawm a. Nguri ten Lianpuia leh Hluma an han kuah chu ai ai khatin nghet deuh deuh min rawn kuah suh u. In ruh kawl ropui si, min chhun khaw lo zo dawn alawm le, ral ho kawl hnam ai pawn in hriam zawk, tiin an lo fiamthu hlut mai chu an han la na ve em em leh nghal a, Ehehe, in la hre ve khawp ang, hetiang ang hi kan ni ngai bik lo aw, nakinah kan han hahdam chho vang a, ei in pangngai tak kan ei hunah chuan e, awt takin min thlir vang vang ang, In chil thli tla duah duah mai ang mawle, tiin boruak siam zang thiam tak mai hian awn han chhuah vel a. Chu erawh chuan an boruak chu ti nuam ta phian a, hmeichhe lam pawn an nel phah zualin an inkawm bawrh bawrh thei leh zual ta a. Chumi ni chu hahdam nana hman mai te pawn rawt deuh ut ut nang a, Zawnan Hetia han chawlh ni ni len ngawt mai chu a, ka la sawt dawn lo em mai. Muangteiin hniak chhirin kan kal ang chu le a tih takah zawng a tha khawp ang tia aw chhuah laih laihin tlangval ten ei rel an peih a, nilu a lang a, fe leh san hun awm velah zawng hmalam panin an inzui kawi leh ta diah diah a, a hma ni a ri vut vut mai. Thanzawn an hma hruai a, an kal muang thiam leh em em tawh khawp a. Thawmliana'n, I kal muang em em e, kal chungin kan mu thlu lo chauh alawm le, a tih pawhin awmzia nei tawh lo. E, hetia hmalam kan pan zel a kan tawlh kir loh chuan kan thleng ve em em ang, a ti leh tlat tawh. Chu erawh hmeichhe ho tan chuan a lawmawm em em thung. Nitlavan vuai a, Thlan Samu mal lovan han kal meuh chuan an kal chin zawng a lo thui hman hle a, chawlhmuan lutuk an nei hran lem lo bawk a. Tunah zet zawng a ni telin an vangkhua an hnaih tlang zel chu a ni ta. Khawi hmunah pawh han chawl muang selang ruai pate an buatsaih hi a ni hawt mai zel a, an thahnem em em a. An zu bur put chhuah te lah chu a tangkaiin tu man an ruihpui hran lem lo bawk a, hlim tak mai hian a mawi tawkah an han lem leh zauh zauh thin a, bel lian tak tak an han keng chu fuh char char hle a. A ken chhuah rawttu ber val upa hawi za valh a, a hawi valh valh mai bawk a. Ani zawng inbeihna mualah hi chuan an awl hneh tawh hrim hrim a, rorel turin a kal ve ni chauh tawh zawk a. Tun tum chu ni dang ang a pha lo hrim hrim a, a pumpai nuam lo ru tlat chu. Ka dam tawh viau ve ti ve bawk mah se lang a nuam lo ru teuh reng a ni tih an chiang tlang em em a, Zawnan nang hi nau i pai a ni lo maw? a han ti zauh kher kher erawh a thin ter tek a chhuak lo chauh chu a ni e. Zan a han liam leh a, tukthuan te han bar leh map mapin tukthuan an han bar fel ta a, Zawna ding chhuak ta vah mai. Khai le, hei la, khuanu kan lamah a tang zel a, hnehna kan chang zel ta chu ni a, keini hi inhriat angin Sethlun leh Sahbuak khua te kan infinkhawm kan ni a, keini khua hi chu. Khawkhat ang maia phawkhat ṭawm te kan ni. Sabua khuaah hian ka pa Ngurdawla'n Lal dinhmun a luah mek a, Lal nihna dinhmun a ṭhut mek tihna a nih chu. Ni nang, Sethlun khua hi ka pa Ngurdawla lalna vang khua a ni a. Kei Sangal khawng hrangin Sabuak khaw lamah ka awm ve thung. Kei ve te hi khawkhat lal ka han ni ve ngawt mai chu ni a. Tichuan, keini lam chuan Kan khaw kan khawpui ber leh kan inpui sethlun lam kan pan tlang mai dawn a, khaw hrang hrangin nih zia ka hria a, kan thlah kual vek thei hauh dawn lo cheu a ni. Chu erawh in mi hriatthiam kan ngai a, kan ngen nghal cheu ni phawt mai teh se, a han ti dap dap a. Rawlian lam chuan, E Lalpa, a thlah kual lam kha chu kan kutah dah ve phawt mai teh u, nangni awm lo ulang, kan mi leh sa te pawh hi kan chhan chhuak thei hauh lo vang a, tin keimahni ho ngei pawh hi him damin kan kir kim dawn lo tih kan inhre chiang em em, kha lam thu hla kha chu kan theih ve zawng tak alawm tiin inhuam tak hian awn rawn chhuah ve lauh lauh bawk a. Zawna pawn han buk khum nghat nghatin a lawm awm e. Kan tan tlan dial dialna hi tun atan chauh ni lovin kan hmalam hun zel tur atanah pawh hei hi hriat reng tur a ni. Mamawhna min nei a nih phawt chuan Rawlian lam mite pawh inthlahrung reng reng suh ang che u, a han ti leh dap dap a. Kan lal fanu te kha ti a aw neih takah zawng Ngurmuani zawk chu a rawn ding ve ta auh mai a. Lalpa tia han thaw halhin keini lam hi ngun tak maiin ngaihtuahna kan lo hmangin kan lo inrawn khawm ve nasa tawh khawp mai a. Kan zingah hian kan khawmi leh sa hi 30 bawr vel lai mai kan awm ve nghe nghe a, a chhan pawh a khua ang chuan a thahnem pawl tak te pawh kan ni mai awm e. Kan khua kha a run a. Run tawk kan ni tlat mai a khaluian lam mite run tawk kan ni a ti a han ngawi leh detin Lalfanu nihna chu ka pianpui a nih avangin Lalfanu chu ka ni ve ngei thin a, mahse tun dinhmunah zawng Lalfanu Tia sawi tlak pawh ka ni ta chiah lo ve tiin a tap chhuak ta hawk mai. Mi hlim thei tak mai leh nui sang thei reng mai nia an hriat a cheu. A chhungrilah natna tam tak paitu ni tlat si a, rang tak hian Thawmliana chuan a han hnaih thuai a, han kuah chatin, E khai, e khai, Lalfanu, hlauthawng reng reng suh, Lalfanu i nihna hi Engtikah mah bo ngai reng reng lo vang. Dinhmun chhe berah pawh ding lang Lal fanui ni reng bawk ang. Hei erawh hria ang che. Kan dam ve chhung chu nang leh inkhawmi leh sa te ho hi baihvaiin in awm ngai reng reng lo vang tiin a han hnem charh charh mai a. Ani zawng a tul hunah hian a inla thupui fun thiamin a thutak thin hle reng a. Ngurmuani pawn Mittui kar atang hian Thawmliana chu a han melh a, Pasal tha ka lawm e, tiin a insut faih faih mai. Chutah han insum zuiin kan khua kha nasa tak mai min runin kan vangkhua kha ka mit hmuh lai, kan mit hmuh lai ngei hian an hal ram vek a ni. Kan mi leh sa te khan thikim vek bik lovang tih chu ka ring. Mahse, Khang nunna chan ta te zingah khan ka nu leh pa leh ka unaute zawng zawng an tel vek a, ka mit hmuh lai ngei hian min thah sak vek a ni. A bak sawi tur a hre thei, a bak chu a tawng mumal thei tawh reng reng lo. A hrawkah hnawhtu nasa tak a awm a ni tih hriat tak hian a kun ta ran a, Chutah an zinga patling ve deuh mai pakhat chu rawn dingin, Ni e, kan Lalfanu tan khan, kan Lalfanu tan khan sawi a hrehawm ang. Kan vangkhua zawng tunah hian khawram mai a chang tawh ngei ang. Keini hian pan leh chuan tur kan nei tawh reng reng lo. Lalpa Remiti nih chuan Sethlun lam chu kan rawn pan ve rawih mai ang a. Dinhmun tha leh chungnung tak kan beisei reng reng lo. I mi leh sa a min chhiar a nih ngat chuan Sethlun khaw tan kan thisen far tawp rat thlengin kan ding ve thei thung ang. Chhungkua ang mai a intel khawm thei dinhmunah pawh kan ding tawh e, tiin aw rawn nei ta loh loh chu. Zawna pawh a han thaw hawk a, A tha e, a tha e, khang thil te chu a hma daih khan lo sawi tawh zawk ta che u maw? Venthawn tur engmah awm reng reng lo, baihvaia kaltir leh tur cheuin kan chhan chhuak reng reng lo che u. Engtik lai pawhin Sethlun khua leh Sahbuak khuaah chuan in tan hmun a awm reng a, tin in duh ang takin Sahbuak khaw lamah chuan min zui thei bawk ang. In tan hmun a awm e, Ngurmuani zawng Lal fanu ni angin tun atangin ka farnu i ni ta e. Lalpa tia min koh ka ngai lo vang, i nutapa i u ka ni e, an ti zui chiah mai chu Ngurmuani zawmpui reng reng nei tawh lo. A thisen zawmpui ten an liam san vek tawh, a mit hmuh lai ngei an thah fai an thah sak fai vek a ni nen lawmluat avangin a biangah mittui a luang zawih zawih a, thawmlian a kuahin a tap khur ngat ngat mai. Ngurmuani boruakin na taka den mek laiin, Ngurding, nangni lam kha le, tiin Zawna'n awn nei leh ta. Ngurdingi zet zawng mi lu zo em em mai a ni a, fiamthu duh em em mai a ni bawk nen, Lianpuia'n ho Lianpuia te nen a ri huat huat reng mai a ni bawk a, zang vah hian hriatthiam a var ang reng ve aw Lalpa, ka khua leh tui han ti ve chiam dawn ila, keimah lawng mai hi an ruk chhuah nawl nawl mai kha ka nia, min han ru chhuak ve ngei chu nia le an ti chu an nui nghal hum hum mai a, Zawna pawh a kiai suk suk mai. Kan khua atanga Ka sawi tak angin ka thingphur lai ruk chhuah kan ni ve ngat mai a, a hlut chu hlu ve teuh teuh tak ka ni. Tia aw han chhuah ta chu, nangmah mai i nih chuan nang chu buaipui harsa lo turah ka ngai a, tia Zawna'n aw neih laiin, Khai, Luma nen ka u, kan va thlah mai ang, Ti a Lianpuia a rawn rik tak lung lungah zawng tlangval ho an haw haw tan ta. Hluma leh Ngurdingi chu a tir atang reng an hmeh bel sa deuh tawh kha a ni hrim hrim mai a. Hluma lah in kut han ben thuk thuk pah hian kan va han veng hneh rem rem dawn tak aw. Zin kawngah lah kan han lai tat kuk mai anga maw an rawn ti chho tan ta chu an boruak a ho chho tan ta vek mai a. An rel fel titih ta duak mai. Rawlian lam ten khaw hrang hrang te thlah kual an inhuam thak zak mai bawk. Saichiangi erawh a ngawi ran mai a, Nguran ni nang. Zawnan a hming a lam chhuak ve hauh si lo nen kei ve hi han ti ngam tur a awm reng reng lo va, a tumah chuan an ngaihsak pawh hian a lang ve reng reng lo. Rawlian lam ten Nakin deuhah zawng tlawm ngaiin Saichiangi pawh hi kan thlah mai ang e tiin Zawna kiangah chuan an thlen ta tawp a, Zawna pawh bu nghut ringawt mai a ni. Sethlun leh sahbuak lam zawng beisei chi an ni tawh lo hrim hrim a, Thawmliana'n kan tan chuan e sadai ek tum khat ai pawh hian i hlu lo zawk a ti hmak hmak mai a. Thawmliana hian Saichiangi hi a hovul tek tuk lutuk a, Thawmliana zawna te ho tan pawh han tih vak ngaihna a awm lo. Saichiangi dinhmun zet zawng a chhe tak meuh meuh a, a dinhmun thim zia hi an hriatpui lo mai mai zawk a ni. Tunah pawh an in lamah kir leh pawh ni se, a nuṭa pa ngei mai khan Zawna chunga chet dan tenawm tak mai Zawna te khua a a va pal chhuah atang khan Zakkim ki chawi chawi a khaw lam panin Saichiangi kut a thlak nghek mai a nih kha. Anmahni timualphotu leh an chhungkaw timualphotu nih zia sawiin a kawk siah siah mai a. An inchhungkhurah ni se sal ang bakin a nutapa pawh chuan a en tawh lo hrim hrim a, a nu leh a pa pawn a thlavang an hauh ngam meuh tawh lo. Sal dinhmun nena danglamna erawh tih duh dah a tuar lo mai pawh a, a nu chu awm lo ngat phei selang chuan a hrehawmna chu zual ngei ang. A ngaihtuah thuk poh leh a zak thar tulh tulh mai a, a dinhmun thim zia pawh han sawi chhuak ngam chi zia zang a ni bawk si lo. Zan khat chauh mai an inthen darh hmain. Hun an hmang ho tawh dawn tih an chiang bawk a, chu zan chu hlim tak maia hmang liamin an zu neih ve ang ang te pawh chu an tlan tlang a, an chai lam mup mup mai a. Ngur Dingi te, Ngur Muani te ho pawh an liau zer zer mai. Zawna meuh pawh insum zo lovin meiling a par pelh pal per chuaih chuaih mai a. A tuk lamah chuan inthen mai tawh tur an ni tih an hre chiang bawk a, an am tlang a niang. Zanlai ar khuan pelh rawk thleng maiin an nui tlawr tlawr hlawm a, mut an ui tlang em em a ni. Reilote ah pasal tha ten e, mut lam i tin tuah dawn ang aw, naktuk lam thui tak kal tur kan la nih kha, an tih takah chuan an mu zui ta diak a, A tuk khua var a, an inthenna tur tuk thuan an han bar ta chu an boruak a zang hlei thei tawh hauh lo. Tuk thuan ten an bar fel a, nangi hmunah kei ka hmunah ti turin khawchhak lam leh khawthlang lama inthen turin an inbuatsaih ta. Zawna chuan Lal fanute pahnih bakah khawlian pasal tha te ko fal ta nalh mai a. Rohlu te leh sial an kaih zo zai te leh silai te chu kan insem tlang ngei tur a ni, a ti leh ta tlat mai chu mak an ti a. Pasaltha Thatkima te thian dun ngat phei chu an han tang nasa dun ngang ngang khawp a, hetiang tur a ni ngai lo Lalpa tiin tan tak te hian an tang a ni, Zawna lah chuan. Keimahni chawt che chhuak kan ni lo va, kan tantlanna leh kan inlungrualna in heng hi a hlawh chu a ni zawk e, a tih ve tlat avang leh Thawmliana'n thiam taka Thawmliana leh Hawizava ten zawn an lo tanpui ve tlatna avang chuan Thatkima te ho pawh an tang hneh hlei thei ta lo va, Nguri te pahnih phei chuan eng atan nge min koh tel ve a, kan zalen tawh a, hei ai hlu hi awm chuang reng reng hlei nen an lo ti hmiah ve bawk si. Rolian lam chu Rolian lam chu silai fung hnih leh rohlu eng emaw zah chu a pekin an pe lui an hnawn lui ta hram a. Ngurdingi pawh a duh lo hle nang a, rohlu chu tlem a zawng pein mipui hriatah erawh puang zar lo tur chuan an chah thlap thung a, Ngurmuani pawh a chang ve tur a ni an tih tlat avangin ani pawn tlem a zawng chu an ban ve bawk a, kei zawng hei ka nuṭa pa awm a, Ka nuṭa pa in a chan hi chu ka chan a ni, a ti ve tlat bawk. Nuṭa pa angin a enthiam nghal em em a ni. Sial erawh khaw dang lam mite pawh an kaih tel tir ta nual a, in vangkhua in kai lut ngei dawn nia tiin an chah thlap mai. Huam hauh tak anga lan kha Zawna te hian an duh bik reng reng lo. Mihring kan hmel hmaiin an lo ang bawkin kan ngaihtuahna kan rilru te a inang lo tel ve a, kan duham chin pawh a insan hleih em em si a. Tunah zawng inthen darh turin an in an ding chhuak ta sung sung mai. Ngurmuani leh an khawmi leh sa te ho chuan Zawna te zawng an hnaih zui ta thuai a. Ngurdingi pawh Hluma leh Lianpuia'n an intineitu riau nen an kutah a tlu lut rih rawih lo thei lo va. Rawlian lam leh an hnung zui tur te lam kal hmasa rawh u, a tlem zawk lamin nih kha tiin Zawna'n aw aw chhuah ta. An lo inngaina hman tlangin sal ho ngat mai phei chu rei tak chhung hrehawm tinreng lo tuar tlang za tawh khan ni bawk a, zalen an nih piah lamah an zalen rual ruala an han inthen darh mai tur te chu an hnuk a ulh nasain an inngaina tak zet zet a niang, an han inkuah leh vawng vawng hlawm a. A rang lama intlawh chhuah aw tiin an inchah lawm lawm hlawm a, chungte erawh a thleng ngei ang em tih chu hmalam hun hmu lawk theitu man awm hauh lo. Mittui nen a ni an inthen tak meuh meuh ni. Saichiangi pawn zak kun chal chung hian Rolian lam mite zui lo thei ta lo va, Zawna chuan pen li pen nga awm vel Saichiangi pen hman chu a han melh vang vang a, Saichiang a ti ta chu. Saichiangi chu a ding chawih mai a, Thawmliana leh Hawizava erawh an lo ner nghal nawng nawng thung. A chhan pawh Zawna chuan a chhungril lama khawngaihna lian tak mai a neih thin a chu. a lan chhuah tir leh dawn a ni tih an hrethiam tlat tawh alawm. Hlauhthawn hmel tak hian Saichiangin Zawna chu rawn melh ta tawp mai a. I nun hman zel dan tur kha uluk hle tawh la, chapona hian tu mah a siam tha ngai reng reng lo a nia. Pasal tha him dam taka Saichiang hian an vangkhua a thlen ngei ngei ka duh a ni. A chungah hian harsatna a thlen loh hram ka duh bawk, a han ti ta chu Pasal tha Thatliana te an bu nghat nghat mai. Saichiangi chu insum zo ta ngang lo va, a tap chhuak ta hawk mai a. Zawna lam panin muangchang hian a pen a, khawkhat lal fanu indah chung nung leh tlangsang em em chu a keh chhe ta. Tlawmna a zawng a, tlawm chiang ber mai dinhmunah tlu lutin Zawna hmaah chuan a bawk khup ta rawp mai a, ngaihdam a dil ta mawlh mawlh mai. Thawmliana lah chuan lehlam hawi pah hian thui thui an lo ti hman hrah pek a, hawi zau an a kheuh ta tawk e. Zawna pawh a tawlh dawrh mai nghe nghe a, Sai chiang, eng thil ngei tih tak, tho rawh, tho nghal rawh. Khatiang in ka hmaah vawi khat mah bawk khup tawh ngai reng reng suh ang che, a ti hriam ta hrawk a. Sai chiangi pawh mittui nena rawn ding chhuakin, Zawna min ngaidam thei em? tiin aw han chhuah leh chu Zawna'n aw le, ka ngaidam a che, ka sawi tawh angin i nun hman zel tur fimkhur takin hmang la, i nuṭa pa nenin boruak a ṭha lo hle ang tih pawh ka hria, a han ti chu Saichiangi meng kawk kawk mai a, chuvang chuan Hma lam i pan zel ka duhsak che a, rilru nei takin awm bawk ang che. Hei hi ka chanpual ve tur zinga mi ni a, heng hmang hian intun nun i lo tum dawn nia, tiin rohlu an ṭham chhuah sak ngat chu Saichiangi meng kawk kawk mai. Chutih rual chiah chuan a hmu chiangtu ten Zawna rilru ṭhat zia an hmu a mak an ti ngawih ngawih mai bawk. Chutah Zawna chuan Hranga, Chhuna, Zika, Bawla, nangni ho kha lo hnai ula, Saichiangi hi a pa hnenah him dam takin va dah zawk teh u. Thanzawna'n a ngaidam tawh a, a nun bul tan thar leh turin a chhuah zalen a ni. Tih thu hi a pa kiangah han sawi ang che u. Rawlian mite tan zawng lam a thui mai mai dawn a, a hau tak mai mai e. Tichuan, Saichiangin thlah fel tikah keinin Sethlun khua kan lo nghak ang che u. In farnu angin en ulang, tha takin enkawl ang che u, tiin a inhersan ta hmak a. Chhuna te chuan chak lo ru teh mah se, Thanzawna thupek a ni miau mai a, an hnial ngam der si lo va le. A ruk tak chuan an hreh ngawih ngawih a ner ru deuh, mahse Thanzawna'n hun tha a pek leh Saichiangi zia chuan han en a, Bul tan thar leh turin i rilru siam ang che, ti a. Hranga'n aw neih buk takah chuan Saichiangi pawh thaw hawk a. A buk khum ta nghat nghat a, Rawlian lam mite an liam zui nguah nguah a, Hranga te Chhula te ho pawn Saichiangi chu hruaiin Saichiangi te khaw lam hnaih a hnuk hnai lam nia an hriat kawng Zawnan a kawhhmuh kawng chu an zawhpui ta par par e. Sial an kai tam bawk si, Nguri te ho la mi 30 sawmli bawr vel lai mai an la ni duah mai bawk si a, chuta karah hmeichhia a tam zawk an la ni zui kher kher bawk nen kal zawng an kal sawt lo ang reng khawp mai a, mahse chung An chhan chhuah tak te thamil tawk te a kal bek bek zelin hmanhmawhna chhan tur reng reng kan nei lo tih chu a thunawn atan an hmang hin ni ber a, karah zan thum an riah leh meuh chuan Sethlun khua ngei mai chu an hnaih ta ruak mai. Ral lu khai hawng lo an nih piah lamah an lal Khawlian lal Saihluta lah kai tel zel mai an nih nen Saihluta hming ka lam ri khat khawp a, a kilah chuan lungtum ang maia phuar hlawm an dah mai thin vang a ni pakhat a, engah man ngai lo. An diriam chuang lo va, a awm awmin an awm tir ve mawp mawp zel a, lam kal An tlan tir ta. Lal Ngurdawla kiangah chuan khawdai mai an awm tawh thu leh khuaah chuan an luh nghal rawih mai tur thu. Zawnan a han thlen tir chu Lal Ngurdawla pawn a tha ber ang, khua chu rawn kai nghal rawih mai rawh se tiin aw lo chhuah ta ngei a. Rammua chhuak tlangval ten Lal in lam an pan dawr dawr tih an hriat rual a, khaw mipui Bengza tak tak ten Lalmual lam an pan mek laiin chung tlangval rawn tlan chhuak leh ten kawtchhuah lama tia awn nei ta chu an lal leh khawnbawl te pawh an nghak hman tawh lo. Kawtchhuah lam hawiin mipui an ri ta hul hul mai. Reilote ah kawtchhuah Sethlun khaw kawtchhuah ngei mai chuan an intawk khawm ta mup mup mai alawm le. Rammua chhuak te lo lawm nan nula ten ar ke ziak tih ang reng vel siam hman mawlh hek lo le. Zufang nen lo hmuakin kawtchhuah chuan an intulh uak bawrh bawrh hlawm a, a thawm hian an thawm luih luih mai. Fingthiam takin beng hawlhna tur ar hmul nula ten an lawmpa ten han pe tat tat mai chu beng za tawh tak tak te tan a va han lawmawm si em. An puan venah an ven hnan tat tat hlawm a ni. Lal Ngurdawlan Saihluta chu rawn pan buk bukin kawng an lo kian dual dual a, han din chilh runin ngawi reng hian a chalan pen fawk mai chu amah la nui bawk si lo, mipui lam nuih za si nui ngam chiah si lo nen engmah sawi lova a hui luap ringawt mai. Lal Ngurdawla leh Thanzawna te ho hmahruaina hnuaiah ngei khawchhung lam an pan ta lawm le. Nguri te pahnih chuan Sai chu Lianpuia nupui Lianpuia nupui a nih an han hre ta lawm le. Awi! A ni tak tak maw? tiin Lianpuia leh Saiin thlek an thlek ta mai a. Lianpuia han ben thawr pah hian I phu lo, i phu hlawl lo an ti ta mai a le. Lianpuia'n melh run run chungin a mai mai cheuh chuan a, A ni ang hi maw? Sawm pawh nei dawn ilang ka la hmu zo tih hre ro, tiin a hawi sang ve nasa mai a, Sai lah chu a lo nui nghal uar uar mai bawk a. Pi Kimi mawlh mai chuan Nguri te mit a la nghal zar lo thei lo a ni. Awi, a nulat lai hmel that tur zia mawlh mai se aw, tiin an melh vang vang lo thei lo va. Lalmual an si hulh hulh a. Lianpuia te kiangah Nguri te pahnih an awm deuh rawt mai tih lo thlir ran ran tawh tu Pi Hlunin Pi Kimi rawn kaiin an rawn hnaih ve ta. An lo huphurh ruk vei tehlul nen a chanchin la Nguri te lah chuan kawng lakah an hre hnem tawh em em mai a, Pi Hluni an hla tinreng mai te an lo hre lawk vek tawh mai bawk si nen, engtin nge kan lo chhawn let ang aw ti a an rilrun lo siam mek laiin Pi Hluni chuan Taia kha an ni kha tute nge an nih le? In rawn chhawm deuh rawt mai leh nghal a, a han ti tawng mai chu. Ka nu an ni hi Khawkhat lal fanu te ve ve an ni a, kan miten awm ho chuan an lo hreng tel pek alawm le, tia Hluman awn chhuah ta chu Pi Hluni hmel hmaiin thlak hlawk a, Awi aw a, ral atanga ka thlir cheu pawh khan khawkhat lal fanu nge niang khawnbawl min fanu aw, Awi aw a tiin ka lo chhut ka lo chhut tawh a, ka nulat lai te pawh min ti hre chhuak rum rum alawm le, in pian leh hmel ang kha nei ve ngat i lang chuan e, khawkhat pasal tha zawng ka chhai thlu ve ngat ang mawle. Ka takin eng chawi ta lo chu, fa nei thei em em, chi chak zet mai hlum a pa ka nei ta hlawl mai chu nih hi maw, che mi lo haw rawh u, kha an lian dun nasa ropui si a, kawng lakah An rawn mipa fiam leh tawlh tawlh lo che u maw? Hla pan ngai a nih chuan sawi hreh reng reng suh u. In nulhun hi e, ka vuak a la na tha thak thak teh mai a nia. Lo kal teh u, lo kal teh u. In puan te chu ka duh aiin a va han hlui tawh em. Dam tak mai a rawn ti ta daih mai chu le. Tlangval rual ho mak tiin, Aah! an ti ta dual mai. Chutah Pi Hluni chu han dak chhuak vat han dak chhuak vahin, Ehehe, enge nangni ho hi? Engvanga khati han a dual ngei nia? tiin pawr zet mai an awn chhuah leh nghal zet chu le, tlangval ho an khek tan titih leh nghal ta ringawt mai a. Lal Ngurdawla lah chuan, Hluni, kan va zaidam rei lo thin ve. A la rawn ti thum dut dut zui leh nghal a, Nang kha lo ngawi tawt rawh, ngur dawn. Ka sawi duh loh thleng thleng hian mi sawi tir hlauh dah ang e aw, a ti ta zek mai chu. Thil dang reng reng hi leng tawh reng reng lo. Lal ngur dawl a laihna kut pahnih phar a, Ka tlawm, ka tlawm em ti nghal ngawt mai bawk a. Tlangval ho te a khek hian an khek leh ta tak tak a. Mawl hlawm lutuk heng hawng cheu hian mawl chawl lova te in nih ngawt mai hi maw? Hei la, mi eng emaw zat khual in rawn hruai lut a, min hre ngai reng reng lo te paw'n awm ve hi maw? Pi Hluni zawng a zaidam lutuk mi thinnel tak mai a nia te pawh ti ve ta che u maw? Tia an nui sawng mai chu. Nguri te pahnih paw'n insum zo ta lo va, za tak mai hian an nui awr awr a, Awi ka nu ka duh lutuk che, i chanchin zawng kan rawn hre sa teuh tawh alawm le, an han ti chu Thawm Liana bawk a ni maw? an ti nghal ngawt mai bawk a. Thawm Liana lah chuan ngawt ngawt zel a che ka ni ngawt lo kha, u hawi zau va vek kha a nih kha, sawi tawh suh ka tih ka tih pawhin hetah zawng ka ngam ve barh barh em a ti tlat mai a nih kha maw an ti zui zat chu hawi zau va maw nupui te tak te nei a, a nupuiin a tir kat kual reng ringawt mai a. Pial ral a kai hunah pawh Paula hian a bik taka sai a nia ka rin tlat ni. A sai nasa i hlum tur pawh nupui ngam lo sai nasa i hlum a ni ngei anga a ngawt rei ngawt ang an ti zui leh nghal chu. Tu maihin thutak thei tawh lo reng reng. Lal ngur dawl a ber la. A kun ngaih ngaih tawh mai bawk a, Nguri te lah ni se khek hian an khek ti tih der tawh mai bawk si. Mahni vangkhua thleng ang riak kan inngai tlat a ni. Nakin deuhah zawng Lal Ngurdawla chu thutak zawk hian a rawn ding chhuak a, khaw mipuite hnenah awn nei loh lo va, hlawhtling tak maia himdam kim taka an kir leh avangin tlangval te pawh an fak pah mawlh mawlh a, tin, Saltang zalen hlim ta te pawh in vangkhua in inpui in rawn hawng a, Inthlahrung hmel ka hmu duh reng reng lo a ni. He inah hian ka thleng ange, in ti apiang in kawk chat chat dawn nia, tiin aw dam tak mai an chhuah a, naktuka inpui in rawn kai hmasa bawk a. In zalen lawm nan a khawt nawtin ruai ropui kan ṭheh ang, tia awn nei loh loh chu Mipuiin kut an ben hnan ta hluah hluah a, Nguri te pahnih lah chuan Lal in lama innghah chu thih hreh tak hian an hreh tlat mai a, Lal in hian mi la rap deuh tlat tih chu an ṭanfung a ni tlat mai bawk si nen Zawna te inah ngei mai chuan an innghat ta zawk a. Upa laia pawn lawm tak mai a lo dawngsawng ve in a nui vun vun reng a, Sai nen lah ni se an han inkawp thiam nghal hlawm em em mai bawk a. Zanriah an han bar lai chuan Ngurmuani chungchangah chuan an pakai ta lawm le. Ngun tak maia Ngurmuani chungchang thu lo ngaithlatu Upa laia chu han tep chap chap a. Muangchang hian a han melh kual a, Khuanu hi kan tan hian a va han tha famkim ngai em aw? Taia, i nupui nau nawi pawm pui turin Laizawn nu thar pekin in a awm leh ta tihna a nih reng mai chu a. Keini zawng Khuanu Malsawmi kan dawng zawng kan dawng tluang zel chu nih hi maw? A rawn ti ta daih mai chu. Zawna pawh a harh chhuak ta huai a, Sai lah chuan, Nguri hah ngawt ang aw, phir a pawm leh nghal a nia, tiin awn rawn chhuah var bawk a. Nui sang hian Zawna pawn a nih mai hmel hle mai a, tunah zawng chhungkua kan pung leh ta reng mai si a. Amah hi a cher teh khawn lutuk a, nau awm tlak pawh a ni dawn em mawn le, a han ti zui hram erawh. Ngurmuani ngaihdan ni bik thak lo, ka cher reng bik dawn lo aw, A hma te chuan e ka thau ve thei lutuk tiin awn chhuah ve nghal pang pang a, nikhat hahdam nana hmang tura an buatsaih ni chu Lal Ngurdawla'n ruaipui buatsaih nana hmang hmak mai si. Zawna te ho nen pawh titi laih laihin Taia khaw thar in sah leh in sah tikah chuan kan khaw lam hnaihah hian rawn insawn zel ta ulang keini lam pawh khaw thar kan sah hunah zawng kan rawn hnaih ve zel thei turah cheu ka ngai a, thawkhat tawm nan ka duh aiin kan kar hi hla mah mah a ni. tia thurawn a pek chu Zawna pawn a buk khum nghat nghat mai. Sai leh Pikimi pawn pa ber thu zawmin Zawna te chu an zui a ngai dawn ta lo va, Ngurmuani kutah Ngurmuani kutah chuan Naute pawh an dah zui thiam a ngai dawn tih upa laiin a hrilh ta hmak a, chu chuan zawm rih dawn a ni. Ngurdingi erawh han hahdam se la, Hluma leh Lianpuia te hoin an vangkhuaah him dam takin an va thleng ngei ang le tia thu dah thlap thlapin Zawna te ho pawh hlim tak maia zan lamah chaila mup mupin a tuk khua a var a, sahbuak khaw lam hawi turin An inpeih ta ut mai. Sethlun khua ten an zavai mai chuan kawtchhuah atangin an thlah liam mup mup mai a. Lal Ngurdawla kutah sial eng emaw zat leh silai fung hnih han dah leh hramin rohlu erawh a dah hran tawh lem lo. Khaw lam hawiin amah Thanzawna ngei mai chuan hma a hruai ta a. Lianpui leh Hluma chu han melh leh hramin khawkhat lal hi chuan Ropui nei chu kan ngah mawle a han ti leh hram chu Lianpuia leh Hluman kal teh tiin lung a vawm tumin an tin uaih uaih a, nui hawk hawk chungin an invei liam leh ta chu ni e. Umm. Christmas zan chu chawl ve ang aw, i duh tawk ang le.